Best Collection Mizo Channel Clear tu te chibai kan han book le vek chu voin hi voknek zon thlani som le pali July ni som pali kan lo thleng vele ta a khovel tu thar lang sar te kan han lor le thok thok don ani tukin jing lama khan kan puang nual to a til thleng thar US Iran inkara in beina thar te an chuak le a chhun zom zel ani tukin jinga kan thongai thlak thani jandar sombor vela til thleng ania khami nu kha engemaza thil thleng thar om le to tukin jing war rena in beina chutiang zong zong te levo in lam news thar te pontur hom nual mai chungte chu han tarlan kan tum le don ani azan zonin avoi thumna ata ni jan khan US chuan Iran laga be pui thlana han kal pui le a exa hian post ania breaking news President Trump has formally notified US Congress that the US is at a war with Iran tite chu ani omzia bera chuanin President Donald Trump chuan US Congress chu danang takin Iran nen indawna an lu le tak thu a hril ti hi ani US Congress phalna le approve kher ngai lo hian ni somruk chung Trump hian indawna kalpui thaya chu a kalpui le tak thu US Congress a hriat tir ani ber mai chutiang chuan Congress approval la lo hian congressional approval la kher lo hian ni somruk chung US President hian indawna kalpui theina thuneina anaya chu Iran nen indawna an nei le tak thu US Congress a hrila Donald Trump chuan July ni sari khan US in Iran laga sipai bai pui thlak na akal pui tan thu America le interest amun ma America ena angai poimo thil le America thil Middle East ami him turin US chuan ma alak thu US Congress a hril ani ole tikhana nia US chu Iran nen indawna a tuna an lut le ta chu ania nizan lama khan US chu achena savio ni in soi ania media trend khatte kanan hai kola hengte po hian tar lang hlom ani US strike Iran for third night in a row as Trump wait taking out Pixel nuclear site ite hi Israel lam news iran puandan ani boka US President Donald Trump na asoi danin tuna tanga reilo de a hianin Iran tlang Pikashi mountain a nuclear mun ma chu be ani mai thai tin potan zan khan Donald Trump khan alo sei to ani zan lam khan alo sei to a chu American force ten Iran ne indona Iran laga be pui thana lian tak an kalpui ni na thotan nia Donald Trump puan ani US military an confirm danin Iran laga be pui thlak na avoi thumna hazan zona avoi thumna nizan khan kalpui le ania Islamic Republic mun ma engamazat be ani US jet na hi Iran hian an chang let ve ngal boka Bahrain ate le UAE Kuwait Jordan mun engamazat Gulf bial mun engamazat US mun ma te Iran hian an chang let an be let ani Bahrain a hian Emirati oil tanker panni Iran chuan an kap chhia an kapal dur mai hi US malak na an chan let na nia soi ania mi pariat an hliama mi pakhat athilo mai boka Donald Trump chuan we are going to hit them very hard tonight ti in zanin hian be pui thlak na tak mai kan kalpui don ani ti in nizan lam khan Trump chuan a soi nge chuan kalpui ani thu tukin media te chuan an tar lang ani maro chu engang che in nge US be na hian chet na athlen hi tuna he thu kan bo sei lai thleng hi chuan in chip chiar taka puan alani lo sei chun som zel na chuan Pixkasi antia helai tlanga hian in nuclear mun ma nuclear site Iran hian an naya chu US ina nikum lama han target nuclear mun ma an target pathum zinga khana tel lovani nikum khan chun Isfahan te le mun pathum kha US P2 bomber te khan an bom hanian bom na savio mai nge a khang zinga khan Bushehr nuclear plant le Pixkasi hi atel lova Bushehr nuclear plant po karma sa US beina akhan beitel nia soinia maro chu lian tham taka be kha hani lova Bushehr be kha chu Russia puina kha nuclear reactor mun kha bun hania chu Russia mithiam te pon Iran ne inrem na thuthlung an nei angin a Bushehr nuclear plant thom thatur kan Russia mithiam te pon thlong lut ngal nia soi ani nuclear mun han ti khan ral thuam siam na akharil ro khan lo ta ila hei tunang lai khovela chuanin nuclear thachakna manghianin thil tam takti ani to a entirnan aircraft carrier indo thlona lian thlona tum le thlo chua thaina thlona phur khatiang indo thlona kha football field pani ai lian te ani chutiang anga lian turu lu tuk mai chu diesel petrol le tui hu chakna manga hanti kalchi zia zanga ni lova
hau tak don lu tukani chu wangin nuclear thachakna mang thina nuclear thachakna mang chuanin chu tiang anga long lian turu lu tuk chu tuipuya darkar khatake em somli somngai na toltir purpur mai thina khomola chuang chuak mi lovin US aircraft carrier ang chi te pe hi chu kum somthum kum somli tuipuya an chetla thei ani chu tiang khopa khol lian le turu ti kalnan chet tirna nuclear thachakna hi an mang thina ni amonom zonga man te ni phei chuanin mason na lian tak thlen tu ani chu tiang che chu Iran a poihen nuclear reactor hi tam taka oma Russia poihen a siam saka an thodun na in chumi zinga pakhat pixkasi hi nizan lam khan US chuan an bei nge inia tarlan ani ta ni hei hin kumlama Iran nuclear site pathum US ina an bom zinga khan a tel lo bok Donald Trump chuan pixkasi nuclear facility hi an target thote big fat shot right near the front door tin Trump chuan a soi nge a engang takin nge chet na athlen ro voin hian puan thei alan ni rilawa lekina IAEA lam endik tura Iran hian an kaltir phal ani ero chuanin khovel thriata achet dan kim chang ero tarlan halani nge rinom satellite thla ka trangalan danin nisan lama US na bei puyan thlak na pixkasi nuclear power plant hun hi a chenual ni in alanga thamasa a thalak nen tuna thalak tharan khaikin hianin US malak na tuna nizan lama bei puyan thlak na hian pixkasi nuclear mun hian chet na lian taka top ni ina hriata ni tukin jing khan kan puang thok thoka Hormuz Strait a India long be ni chungchang kha tu bei bernge kha chiang lawa ma se hituna hian the Hindu hian ron chiak chiang deuh hlekta a one Indian sailor killed ti in India longmi pakhat athi thule mi paruk an hliam thu aron soya Iran missile wanga Hormuz Strait a oil tanker bayani wanga thil thleng ani Indian crew pakhat hi he missile beina wangin athi a long hian ron kapa engine room a kang cheviau nia soi ani mi pariat dang an hliam boka chu tun nai nimin pialama Iran cruise missile ina Hormuz Strait a Emirati oil tanker panni aka chiata thil thleng nia soi ani Ministry soidanin oil tanker hi Mombasa le al Bahiyete anniya Hormuz Strait chimlam Omani territorial waters sa antol lain Iran hian an kap nia soyania crew member pakhat hi Mombasa oil tanker zo kami ani thu puanani bokani Iran an soidan khan Hormuz Strait paltlang tur reng in an phalnan la kangaya an phalna lawa paltlang tuma piang te bayan ni tur thu te an beisel thu te pokan mu hi chu thil thlen dan ani hi borok te tangtu tuna US Iran inkara borok te tangtu ni mek bok India Ministry of Defense chuan thu chua siamin Mombasa le al Bahiye tanker bei an ni chu le Iranian cruise missile manga bei ani chu an dem thu India Ministry of Defense chuan thu chuan siam boka India mi ten harsatna to ka pakhat borala pariat lai mai hliam anum chu point ti thu India lam thu chu chuan atar lang bokani UAE lam po hian thu chuan ron siama Indian crew member pakhat thia pariat an hliam thu te UAE lam po hian ron soin Iran beina an dem takzet thu UAE hian thu chua siamin an tar lang ve bokani oni zan lam khan thil thleng lian tak maya oma tukin jing khan kan puang to a kan puan nu khan thil engemaw breaking news Yemen Houthi helai boru ka hian thil thlenga om le ni Yemen a an khopui sana chu helai Yemen maram zongjong thunun tu Houthi te hian an en kola Houthi te thunai na hnoya sana airport hi omani chuta chuanin Iran thlona engemaw zat tum atuma a tum ha hian chu airport chu bom chiatani chu bom chetu chu Saudi kai hruai tena an kalpui ni in Houthi te hian an ngaya Saudi laka phubalak na lian tak kalpui an tum thuan puang ngalani kha phubalak na kan kalpui nge donani hetianga kan ram chung kan thunai na palsu ta malak na rampo na tanga malak na kan en liam don lo tin Houthi thu chua chuan atar lang ani khatil thlen hu khan Houthi chuan phubalak na tan Saudi missile manga an ka thu tukin lama kan lo muta chat mai Saudi Arabia hian Houthi missile an ka thlak thuan puang zui ve ngal boka Yemen Houthi movement chuan missile kap chuakin Saudi Arabia lama phubalak na an sipai malak na an kalpui thuan puanga hei hi Saudi kai hruai in Yemen khopui sana a air base an bom chia tia Houthi tena an puan le phubalak na an kalpui don thuan puan nuwa thil thleng ani Saudi Arabia hian Yemen tanga ron ka chua ballistic missile an ka thlak thuan puanga hei hi helpol Houthi terrorist Houthi militia te ka chu ani ti in
Saudi chuan thu chhuah siamin Saudi chimlam region beipui thlak tura Houthi te missile chu Saudi chuan an lo kap thla ni in thu chhuah thar ber chuan a sawi bawk ani Houthi military thu puang tu Yahya Shari chu chuanin international airport Yemen Shana ami chu bei ani thu a sawi ani kha Houthi te le Saudi kai hruai in beina hi in ka hai manga ti to pani a March thla sa ni somni pahnia tangkhan in ka hai nei tana tuna hian in ka hai thuthlunga top tua zo to dia soi ani bawk Saudi le Iran hi tu nai boina hian anin mil lo viau maya Saudi Arabia hmun engemaw zata Iran beina pawt thleng ani kha Saudi US base te po Iran hian an bei thina Saudi chuan an thu nei na palzut na chiang takani thu te an soi tilain hei tuna Yemen a Houthi pol te hi Iran noi hel pol chakber pol an ni tameka ama ka chuan Hezbollah khan chakber thina maro chu Israel nena in beina that ema wang hian Israel hian an ral thuam tam taka ti chiat saka an ruai tu lok berber te da that sak to nuwa hian Yemen Houthi te hi Iran thlop pola chuan an chakber to nia soi ani chu Iran po hian an thlona Yemen Houthi te en kol sana airport a hian tum tira US nena an be mek na hian hun le mun rem chang a song kwal ni hian alanga Sumi aron tum tur chu Saudi kai roi hian an lo bom chiat sak man nia soi ania maro chu Hodeida airport lama he Iran thlona hi tum tho nia soi ani Hodeida hi Houthi te thunun na mun an khopui pakhat ani o dikhan US Iran inkara in beina chu alakal chhozel mai ani chene kan soita gang khan azan zona avoi thumna atan ni janlam khan US chuan Iran an beile ani a nikum lama an la beilo B2 bomber manga Iran nuclear mun ma an Beijing ala tello Pixkasi nuclear facility te ni janlama lian tham tak mai an be chu tukin lam satellite thalaka tanga landan pon nikum lam thalak la tu na thalak thar khai khin hian bena lian taka thleng nge ni indalang ani chuti lai chuan Donald Trump hianin Hormuz Strait thunun an tum thu nimin lama lo puang to a chu atak takin a hlen chuak thaingem Iran laka tang hian a chu sak thaingem ti chu Iran hian an kei puisa ho tung mai ania helai longkal tlang te atangin chhia an la boka chu kalpui zelan tum hei hi chan an tum lo ani ber mai Iran hian Hormuz Strait thiang ti kong ma chan an tum don lova maro chu US President Donald Trump an nimina soi dan chuan Hormuz Strait chu thunun an tum thu soi aman po pe kani don ati chu tiang chu hania chu tiang chuan Trump hian kalpui ta sin don lian tak a chuak ngai don tina ani ole ni somli chung zet mai kha in be na kha an kalla amai ro chu US Israel in Iran an be ron lai po khan Iran kha atlom lo ti kan riat vek kha Iran chutlom tur chuan in ral thuam te naule rala khata tranga hatia in do thlona manga wa chut ko ang khan an thlom thei lo chu ani ber maya emo an lifeline poimo tak mai kharak island ang chi te US yan bom chita vek sela Iran tan chuan thil poi taka ni ngei don ani Iran titlom tur le chutlom tur hi chuan kan soi fo thin ang khan tactical nuclear warhead 100 kiloton ang vela bom an thla ka ngai dona chutiang ani chuan in khopui Iran khopui te chu khopui pahnih khat te chuan chimit thak don tina ani indopui pahnih na hun laia Japan khopui Hiroshima le Nagasaki US in atom bom an thla kha kiloton somni pakhat le kiloton som panga ania athokna jok fatman kha kiloton somni pakhatan a little boy jok kha kiloton som panga achaka thok thei ani Hiroshima Nagasaki khopuyan ti chiat dan chu rap thlak takani kha mi noi telan thi kha Japan tlomna chan po kha ni tarenga kha kiloton somni pakhat le kiloton som panga ni chuan tunlai tactical nuclear warhead missile mora anvu hi kiloton zate anni hol hlom ania Tehran khopui te chu a pher sop viau don tina ani chutianga US achela wani chuan Iran hi tlo mai na rin om bik lova chu tiang chi kiloton zavel ritte US yan han thak ta se bom ngong lian tak ero anei thung do na Iran mi pui soi lo tam takan thi don ani chu chuan in ngong thalo rambial boina zau zok le khovel huwa poa boina a chuak hluai lawang te soi theilo ani Iran tran tu hi tam takanom ve tho ti kha hredaila muslim anin thlapung chak bok sia US chu al hlup lawang ti soi thei bik lovani tin November thla mi Trump election US an ma chon do na chumi thlirang chuan malak na te po hi Trump hina kalpui ve bokani politics sa mani in phum na ang te po a theni theina chin te po am ve tho boka engpo ni chu ni sela Iran helai bial boina hi chu kan ngei ven tlang lo theilo
kan fai rel bel thleng phak buaina kan lo ti thin ang khan Hormuz Strait le Gulf bial buaina hian kan economy a direct in a ron hmong hal zela oil man chungchang ate gas chungchang ate ke ni thleng Mizoram thleng pon hei kan tor pha mek zel chu ani poni se in beina hilakal zel turanga ni a Donald Trump chuan US Congress a formally in notice ti chuakin Iran nen in dona an kalpui le tak thu Congress a hril ani kha omzia chu Congress phalna lamha salo hian ni somruk chung Donald Trump hian in dawa kalpui thaya in dona ha kalpui the ni somruk chung amaro chu ni somruk ral hnuwa Congress hian an pompui kaltlang zel tur chuan an pompui angai do don ani chu an thar thole tak thu July ni saria tanga an kalpui le tak thu Trump hian a soi ani ole khatichin khan kan du to kangara se Ukraine lampo pon tur tam tak an nei na chungin khatichin kha tuna tan chu ni phot mai sela thil thleng thar om zela in dona in beina kalpui mek an ni wangin darkar din thil thleng thar thu thar om zel chu wangin sachin thar ber he chan la kal tlang hian in longai chang zel don nia